NAMCHAWM TLANGVAL Pasaltha KAWLKUNGA Bungkuana Ziaktu Adriala pa Punte Lampuk Pasaltha ho bula chuan khami nai sailo sangthua mazui tu ho kha tu madamin anron let turanilo ka khot langwal te erawh tun tuma chuan an chet ve arem don lova an u naute an thian te an ni hloma wangin an kutati mai baka an lamah po an tang du thut thei chu wang chuan nangmani howa in chet chhuah angai dona nu naute nen an ni hloma wangin thui takan kalma ngein vanang chingvat teu thiam tak mai chuan a han ti dap dapa poi Pasaltha Thawnthu chuan lalpa I thuang chuan zanre khamlama kan che chuak ngal don nia ti in lal in chu anau te ho nen chuan an chua san ta ngala KAWLKUNGA te ho po chu khan pui dai nai maya chuan an lo om far to hloma lampuk ho chu thom dim lem lutuk lo chuan lokalin an Pasaltha Thawnthu chuan mei cher kengin ma alo hruaya mi som nga zen zon chu an ni nge yang ruam zol an ron lut tran chia chu KAWLKUNGA chu chung lampuk ho kalna tur kong laya tak mai chuan loading in ekhai zanzana khoilam ngen pandona ron ti tu chu phok zeta en pa chuan chu poi Pasaltha Thawnthu chuan kan ti turi hria tangai lo venawa a han tiram maka ngun zet chuan KAWLKUNGA chu a en deuh ngara chu tlangwal chuak zot chu a pian fu dan le a darte a khelte a kong fek rat mai te chu uluk tak a thlekin minaran mai zong anilo wang ti chu a chiang khop mai KAWLKUNGA vek chuan khan pui khua chu san tu te kha in lo u mani chuan tuna hian let le ro chu ti lo chu malampan masa apiang in thi masa ni mai tuna hian hual be vekin ni to ati meu chuan chung poi ho chu an hoi ta hrek mai chu poi Pasaltha chuan nawa ka kong dal chu thina sin rum tak chuan a han ti zui zata KAWLKUNGA erawh chuan ngai poimo lo hmel zet chuan ani a hnu ingamani chuan hmalam panin han pen chinte silai mu idong lo ani chuan amak khopang ati chang ve khal tamai chu Pasaltha chuan mi engza chin nge hual hrehek lo le lungoi lo zet chuan aner na nga chu poi Pasaltha Thawnthu chuan nawa chan thazok I chan lai chuan I tong huai hle mai mo ka kong I dal lui ani chuan I thinge yang Thawnthu kong dal chu thina sin ti pa chuan KAWLKUNGA chu a en ran mai KAWLKUNGA chuan chu ti chu kan han fia chin donem ni ti pa chuan a silai chu da thla in a ip te puya tang chuan mi huai sen chem pui ngai chu la chuakin fin kherek chuatum an om phot chuan lo dim hlek suang cheu ti in malam chu apan ngal zata Pasaltha Thawnthu po chuan mei cher le silai chu da ve in chempui chu a han phor ngal zata nawa kadim don hlek lo chenia a han tiram deuh maka KAWLKUNGA chuan hun thadang voi khat ka peleng che inauten en hian in let le chuan kangai damang che dam dap vot rai si chuan a han tia Thawnthu chuan musit hmel zetanuin lusei nam hlavin kalatan chengai lo nawa lo in ring na saro ti pa chuan aron bo phei zui ngal zata KAWLKUNGA po lo in dangin chu zan thim tak hnuaya chuan mei cher eng chau rin chan chuan an in ve kual dun ta zak mai le Thawnthu chuan a chempui chu KAWLKUNGA dul zona chuan ron vai phei phuah in KAWLKUNGA po atol ve rok mai KAWLKUNGA chuan kha keima ve o Pasaltha rum chewa mingin ti pa chuan adok zoka chu ming Thawnthu a hria drual chuan a hoi buai deuh nak lai chu KAWLKUNGA chem chuan amal pui chu thuk zet chuan a pir thler ta hloi mai Thawnthu han in sangmar le chia chu amal pui ka katang chuan thi sen thar lam alo chuang ngal ngua KAWLKUNGA chuan zangai na kalantir don hlek lovania Pasaltha rum chewa phuba kalak fel ma chuan
tu chunga ma khongai na lantir katum hlek lo ania a han tinon le saka thanma nga chuan thi son ro ti pa chuan aron bole ta chempui pani chu ain khak trek zor tamai thanma nga in siam rem lo dok chuak le chi arwal chuan KAWLKUNGA po dok ve zokin thanma nga lo thlen ma chuan lei ru la chuan tleng thutin thanma nga dul zona chuan chempui chu a han vai phei ngal phuah maya an han in pelfel meu chuan thanma nga chuan adul chu domin aril chuak pur mai chu hup betin KAWLKUNGA lam hoi chuan amel tatlok maya amit menga chuan chu tlangwal chu makati ti chu hai rual ani lo zoi sup hian tlangwal i hna chu han len tele ati rual chuan KAWLKUNGA po chhachhuak vatin thanma nga lu chu a hrang ngal nola khur chur chungin ataksa chu lei chara chuan a thlep thlangal noka KAWLKUNGA chuan poi ho en pa chuan midang duin la omem a han ti chang faka midang amel kual lai chuan lelam sira tang chuan poi pasaltha pakhat hian kha keima chin lian pa ti pa chuan chempui nen aron dok chuak thuta KAWLKUNGA ban puam velam chu akak ngal hloi mai chumi rual chia chuan silai lo puak durin chu pa chu a hlom ngal noka valu pa ngai zuala chu lo dok chuak ngal zokin angam fa chuan che than thole teu in nuam salo teang ti pa chuan thip zata melin asilai chuan amal te in a hantin kualdan dana valu pa ngai zuala bok chuan tuna khanin man ruate kha malama ron the pheiro naw teu amuang phal khachulo thurnal nalang cheu a han ti zui zata poi ho chuan rang takin an silai le feite chempui te chu malama an lo the chuak ta sapa pasaltha sang thua ma chu lo pen chuakin chung man ruate chu a han khom zunga sang berate chuan ram hrui chu lo la in an phuar ta far hloma an man ruate le poi ho an man nen chuan anin nga na buk lampan chuan anin koi phei ta naka bukan thlen meu chuan zan laia pel thuak to an mi man te chu nget ta ka phuarin meipui en pha ka chuan an da khom de uraya an ni ho po muturin buka lutin tlangwal pani chu pasaltha sang thua ma chuan kai thovin aventir ngala atuk jing nunaw tho ma sa ten poi ho phuar hloma an an mu chuan makti tak mai chuan an thlek deuh ha hloma an thokim nu chuan pasaltha tele khan pui upa zadola ho chuan ro relin an mitang te chu engtia ti chi nge ti chu an soi khom laya upa zadola chuan hei nunaw nen kan ni nuai mai sia kan mi man te hi kan thuam phuratan po an tangkai viang mai theiani shwai vezel ta ila sir telal kuta an chung thu ero om tamai se athalo mo a han ti ta ka chuan valupa ngai zuala chuan ati chi khopang chu kan nunaw te po hadamin an kal thei phadon zuknia alo ti ve tak boka chuan chung poi ho chu shwai vezel chu an rem ti tlang ta hloma tlangwal ten tuk chuan an pe ta ka chuan ma ta ka tuk chuan barin tlangwal te ven na hnuaya chuan poi ho po in puar takin cho an bar ve mai boka an puar kim tak nu chuan kalan siam ngal zata poi ho chu an in phur bor khop mai KAWLKUNGA ta thian thum chuan ma ruain an hnunga chuan poi ho thil phur mi som vel kalin an kara tlangwal silai kengin an dot le a chutiang zela kar thla ka an ti hnu chuan nunaw te chu a hnung lama kalin valupa ngai zuala tele pasaltha sang thua ma te chuan nu an lo dol thunga nitlavan vuaya an kal hnu chuan rianarem taktur an hua chuan in ngatin a thenin buk an lo sa a thenin chome an lo zong boka tlailam thim don chu to a chuan chome zong te po lo hongin a thenin sakhi an lo hona a thenin hruizik le chakok te an lo hon boka a hnung bera lo hong pasaltha thang nu na te chuan savom lian zet mai chu lo zon hongin
nau pang ho hlim lutuk le lom lutuk chu an richel chul mai asa min ma tur chin chu buat sain tlangwal ho chu an che sok soka nau pang then khat te deuh te chuan an nu te bula chaw lo ngen tok la bolo an rive lai mai zan rian pe meu chuan then khat nau deuh te chu an lo mu thu bak to hloma zan ria chu puar el eva an ei nu chuan poi ho po chu bar tir ve ngalin then khat chuan savom sarep na tur an lo buat sai ve me boka poi ho chuan an mani man tu te an chunga an that na chu makan ti zawk hialani an mitang te ni ve thung se chuan an chunga an nun rongin an tiriam le nge yang ti an hriat awang chuan engma soingam si lo lungmuang tak chuan an om ve top mai ani ni zat an kal le nu chuan sirte khoram chin po an dai lut ve tareng mai sirte ram chung an dai lu nu lok chuan Pasaltha te chuan an ma athom chu hrethuah in chumi chian tur chuan an liam ta thuaya an ma loka chuan buk lian vak lo pali lai mai an mu chuan an hoi phok deuh hru ngala ma se an han kal hnai deuh ta ka chuan nau pang nen an ni noka wang chuan mel ma ni thein an hretalova reingial an thlek nu chuan mual zau tlangwal an man te kha an mu ta ka chuan KAWLKUNGA te chu thahuah in chu buk lampan chuan an kal tak ngala mual zau tlangwal ten KAWLKUNGA te an han mu chuan an lo lom thiam kher mai nu nau te bula chuan han mel hriat tir zungin lalfapa hei chung ko ni la in min zui tral mai sia min hre thiam ani mayang chu in tharung tak chuan a han ti dak daka KAWLKUNGA chuan ekhai in tharung reng su keini te lul min bel du ani te chuan tuma kan hnar ngai hau lovania hei tuna po hian kan pia loka son khan puilam chung ko somli zat nen kan ron in zui du alom ti pa chuan Pasaltha sang thua ma hne na chuan hei mual zau lam ten nia an ni hian kapa bula akhua apem an ron dila kapa remtihna in hei an lo thok chuak ve ni hi ti pa chuan a han in mel hriat tir ngala an han soi khom nak nu chuan mual zau ho in nga na huna chuan in nga ve mai chu ti thu in tlangwal pahnih te chu an let tawata mual zau ho po in nu nau lo thlen ma chuan buk sakna tur te lo buai pui ve vatin nu nau an lo thlen meu chuan buk pahnih lai chu an lo pe ve man reng toa tuma ol bik lo chuan an han phe vat hloma zanria chum huna meu chuan an pe ta der mai valu pa ngai zu ala chuan ai za male sang bera chu kovin nang ni pani tlom ngai tamai ula naktuk zinga kholam panin lo han kalwang wang ula kan lalpa hnena kan chin hi in lo han hrilanga lalpa in remati phe chuan min lo huak turin tlangwal te nen lo let le ta ula pu bo ka korzela khan min lo huak mai don nia tia thu acha nu chuan an kal ha tlang boka an mutafar hloma atuk zinga sang berate pani chuan cho fun sokin kholam pan chuan an kal ta ngala tlangwal chakan ni boka chol khomuang lo chuan an kal ngata cho an fak zok ti lo chu chol lova an kal nu chuan lo sul ho hun vel chuan lungdo a chuan an thu dun taran mai an han thu than dai te phota ti chuan muang chang chuan khua chuan luta a sang berale ai zaman lal in an han thlen chuan lu an han dil te a ngurpuin anang mel a mulo wang chuan a hlau thong man kher mai tlangau pa in lo chhawn vatin lal in chunga chuan alu pui ngala lalpa sang vela chuan sangber engthil nge ni ta in pani chawain lo let tak a han ti he hoa sangbera chuan lalpa valu pa in min lo tir masa ti pa chuan thil om dan chu a han soi zunga atopa lalpa kan valu pa in remiti chuan nu nau nen kan ni nuaya wangin ubo ka korzela khan tlangwal ten min lo huak theise adu dewani a han ti chuan lalpa sang vela chu abu muta
khon bol te mel kual pa chuan ekhai punlam kan pandona va angve a han ti dap dapa upaman liana chuan lalpa heng zong zong lo thlen na chan chu mel ma te chunga po ingil nei na ilantir thinwang vekani hi a han ti chuan midang te po chu an lo butliar tliara lalpa sang vela chuan ekhai nibik lul love heng zong zong hinang ni ka upa te wang zo kalom in ro rel sa thutlung na kan puang mai zo kalom in ngaitlom tak chuan a han tia chu tong kam chuan khon bol upa te chu atilom kher mai lalpa sang vela chuan kan valu pangen na chueng tin nge kan ti ta kang a han ti dak daka upa ho chuan lalpa kan tlangwal te chu kal ngei ro se an lo ti ve tak sapa chuan lalpa chuan ani chuan zan in lama upa man lianan zolbuk lama kan tlangwal te chu ilo zuk hril hlom mai donem ni ati ta ka chuan hlim tak chuan an ke hui hlom mai lo pem thar te in sakna hmun tur te chu soin lal in atanga chuakin a hmun ma tur vel chu an en kual dana a hloma da chu thabera an hriat lo awang chuan in sakna tur om ang chu an han ko kual zunga hlim tak mai chuan zanri ei turin an ho ta hloma upaman lianan zolbuka tlangwal te hnena thil om dan a han soi chuan tlangwal te hlim chu an lo khek roya then khat thinlunga chuan an thinlung lal nu tur a om ring ve tlat tok la bolo tlangwal te chuan chung an khual te hmuak tura kal chu an tum deuh fara valupa te chuan kal tur chin bi tukin mi som nga vel thang chuakin akal velo te po lung hnur mai lo ula eng tiklai pon khoveng him tur kan om angai awangin akal velo te po khoven him hi kan kutani ti kha i theng hil lawang u a han ti hnu chuan lengi run kai tur chuan tlangwal te chu an chuak ta sanga tlangwal then khatin an nula rim na lama an soizui tak lua mawang chuan sir te khua chuan mi khual pem thar an nei don thu chu an hredeu fur to mai then khat chu hel hol po an om nok boka ti chuan nula rim hong masa apiang mai chu munna phain an hon kim meu chuan valu paten akal tur te fuina thu soin an muta hloma atuk zinga akal tur te chulal tual zola chuan an kim thap towa lal sang vela chuan fuina thu te a soi hnu in ubo ka kor ruam pan chuan an chuak ta ngala tuk chuan ei hun vela chuan pubo ka ruam chu thlengin an chafun te phorin cho an bar ta sanga valu pa chuan mi panga vel cho me zong tur atir bak zong chu buk sa chuan an buai tangar ngar hloma cho me zong a chuak te po chuan karlova ngal rual zinga mi pahnih lai mai ka pin bukan lo zon thlen chuan chon hu her chau alani wang chuan valu pa chuan lom thu hrilin zanria me atan chuan an han buai pui ngal zunga buk sa te po an tang rual tang boka mi za som nga vel len theina tur chu pe diamin rong bol ho te chu an lo pui ve liama valu pa ngai zuala te ho po kal ngatin buk sual chop ngai tur an ni lo don bokati in pubo ka ruam chu an pan ngat maya tailam eirel huna meu chuan an ma a buk lo in zar put mai chu mu in an han kuk deuh raya tlangwal rong bol te chuan an thian te chu an lo chhawn rai boka chung khual pem thar tur te chuan an mani lo hmuak tu te bul an thlen meu chuan an han in chibai lopa an ria buk tur peisa diam maile rong bol sa ei mai thei an mu chuan an ha adam deuh song mai an ria buk pia loka tui tling pama chuan naupang ho chu hlim tak chuan an chengin an ri lai boka nule pathen khatten an fa te hlim mel an mu chuan an chung ril chu anui var mai mi khualten in silfai hnu chuan sir te tlangwal te rong bol sa chu tuiti takle puar tak chuan an han eya an ei kham hnu a chuan an poi mi tang te chu an han ei tir vele te in an ei fel meu chuan khua po athim chiang to khop mai valu pa ngai zuala chuan an om dan tur han soin
hei khua po kan hlat to lem lova nak tuk zinga tuk chuan te kan ei te photanga ti chuan muang chang in kan lu don nia tuk chuan me tura ro KAWLKUNGA te thian thum khan tlangwal palinga vel hruain in lo buai pui mai don ni o a han ti dap nu chuan vai bel te paktal talin ti khochang an soi zui liama chuan khual pem thar ho bula chuan wal upa ngai zualan KAWLKUNGA hova huai ho puk an lu chua tum a han soi phei chuan ngai sang mel tak chuan an lo en thap maya an trong she pha poi ho phei chuan ka ho in an lo ngai tha zan te rei ta boka mutna te phain an muta siaya atuk jing khowar chian ma chuan KAWLKUNGA te ho chu thovin luimong lam zo chuan an kal ta ngal fata mual ni zatan kal nu chuan khua po var chiang to in sanu vel chu an han bi dana sanu thar tak chu awang kher mai ma se be dong lovin an han in sem dar ta dewa KAWLKUNGA chuan ama lok kham lam chu an thlir wanga saza chal kham ko valo ding wang chu a muta hlau mai rang tak le thom dim taka ve na in kanuam tok vel a thlen nu chuan chu saza chal chu tin wangin a han kap dura saza chu a op ngal roka aron lum thangal bopa KAWLKUNGAn sajapul a thlen chuan alola thosak saka abula thing tuai chu satin a khong lum tangala silai ri ria a thian te po lo lang ngal thuain muang chang lo chuan a zon na siamin buk lama chuan an zon tangala buk kan thlen chuan tlangwal te chuan lo buai pui vatin tuk chuan me tura tan chuan an han song bol ngal mola karlova an rong bol chu pein tuk chuan chu an bar ta mola tuk chuan an ei zo nu chuan sir te tlangwal te le an poi man ho chu a thei chu in ken semin kholam pan chuan an in koi chuak le dama tlangwal chak thapa ngai ta na jingkar lek kal chu an ni nu nau te nen an ni wang chuan ni leng deuh tho chuan an kal tho mai sir te lungdo an thlen chuan chon nu thlang herdor to in nula tlangwal emaw zat in lo muakin naupang ho phei chu an lo ri chel chul hloma ti chuan lal in lampan chuan an in zui chuak le tangua mai lal in ko tan thlen chuan lal le upa te chuan lo muakin limhmel putak chuan an lo chhawna lalpa sang vela chuan ban han pharin mi pui chu an re ta thap mai odam le zang khai tak mai chuan sir te kho ai o in kalo lo ma cheu khan pui le mual zau lam u nau te u ke ni khuate lulin lo beldu phat chuan engtik lai pon in tan huna om rengania a han ti dapa khan pui khon bol upa zadola chuan lal hna thu soi a han dila lal rang vela chuan le ka tlang sanga chhotur chuan a han hui lava upa zadola chu le ka tlang sanga chovin sir ta khuale tuidu takteu in tan phurrit chu kan ninge yang ti chu kan ria chung zong chu hrema ila lal tha le khuale tuite hmangai tak thazar hnuaya khosak kan cha ka wangin heile chen hi in pasaltha te kai hruaina hnuaya kan lo kala nangnin khuale tuini tura lom takamin lo poma wangin kan lome khuale tui thatak ni turin keini po engtik lai pon kan in pe renge a han ti ta ka chuan mi pui chuan kutan lo beng dar tara upaman liana chu lo ding chuak ve in kut thing meu chuan chibai hanin bukin an mi khual khan pui le mual zau lam chu thlen in turte an han sem zara khon bol upa in rema han ruat zung ta chu khan pui lam chuan makan ti kher mai an lal chuan a upa te a hmang tangkai thiamin an in po hle ti po a hriat thei ruak kin an hria chungan thil hmu le hriat zong te wang chuan ti sual lo po an in ti hlom takhop mai an poi man te chung chang rel chuan an thu khom le thapa thumum po an nei hlei thei meu lo ato pa chuan an mitang te chu in tiam kamna thatok tak an nei thei chuan chua mai chu an rel ta lalin ko ta poi ho om na lama lal rang vela chu pen chuakin poi an mitang te bula chuan
in tiam kam na thatok tak in nei thei chuan in va in nungdamin kan chuang cheu ama erawh chu in tiam kam na in nei thei lo chuan tuma nungdamin in le to hau lovang a han ti ta ka chuan oi ho lom lutuk le mak ti chu a then an mit tu lo tla a then an ka hau boka tuma chuan dama an chu an ring lo reng ani an zinga phan chang ber chuan lalpa eng in tiam kam na po min nei ti ro kan hlen nge yang alo ti vata lalpa sang vela chuan voi khat ma lu sei khuwa ta chunga in kut in lek to tur ani lo chu in tiam theilo a thu ani to mai a han ti chang ba nga poi ho chu an thum haka ama alo chang tu bok chuan lalpa ke ni hi chuan eng lai po in run le thi sen chua hi kan du ngai lo ma se kan lal le pasal tha te thu kan nial ngam lo thin wang ani himdam taka kan khuwa kan thlen thei phot chuan tun nuwa chuan lu sei khuwa te chunga kut kan lek to hau lovang ati ve ta ka chuan lal rang vela chuan a tha e ama erawh chu in tiam na in bo chhiat a ro chuan in nun na le in khuwa le tu in atuar nge yang a han ti faka ole lalpa ilaka thu kan tiam e alo ti ve ta ka chuan lalpa sang vela bok chuan in silai pakhat le in chempui theu kan pe ang chewa naktuk lama in du chuan in hong theyang ati ta ka chuan poi ho lom chu an kuk vera rai mai thlen in tur te siam sak ve in tlang au pa chu chung ho hruai chuan avir ta zaka zanri ei kham chuan tlang au pa chu thler tina avin kan khual pem thar te in sakna tur chak naktu ka tangin la khom tur ani e a han ti lau lava chung tin te thok chuak thei te lal in kota tuk chuan ei khama chua khom tur ani ati zo chuan tlangwal then khat chuan lo au le tin chafun tur ani em an ron tilang langa tlang au pa la chuan in du le fun ula du le fun lo ula ti pa chuan a kal tau hloka tlangwal ho chu an nui thu lom mai atuk zinga chuan lal in kota chuan tlangwal te le a thei te chu an pem thar ho in tur chak la tur chuan an kim thap to chuti lai chuan poi ho po chu lo thleng ve in an zinga phan chang ber chuan valu pa ngai zuala bula chuan lalpa bula thil soi adu thu chu a han hrila valu pa chuan lalpa chu hril vatin lalpa chuan chu poi pa chu hui zukin eng thil nge ni ta ti pa chuan vai bel chu abeng niapa lalpa kanau te nen kan han soi khoma i khongai na kan dona wanga kan lom zia en tirnan in mithar in tur in pe ma chu ke ni ho hian hon mai kan tumri lo kan unau te tan kan thove min phal sak turin ka han ngen che ni e ti sap pa chuan hnuai lam chu abi deuh ngura lal rang vela chuan upa ho chu amit mei chuan a han ron kuala upa suak tlaya chuan lalpa an lom zia tilan nana an in pek na chu kan pom sak mai donem ni hei in thar puatur kan nga je bok nen a han ti dapa lalpa po chu alo buta ngawa lalpa rang vela chu lei ka tlang sanga ding wangin ban sei pui a han phar chuan mi pui chu an re ngal duaka ole hei kan be sei lok lo le kan tum lok hau lovin chung ko emaw zatin min lo fin ta ka chuan kan ma ti tur ompo a hau tak don khopa heng kan unau te tan hian kan tha le zung te phur takin kan seng don nia chuti rualin hei kan poi khual lam te poin kan unau te in tur kan pe ma chu kan nge na an om ri don boka alom om khop mai ati zo rual chuan mi pui chuan kut beng in a then an lo kuk deuh raya sir te khuwa te chu an pem thar te in puat chuan an buai ta mep khop mai kar khat zet an be hnu chuan an zo ta duak ti thei chu ani to mai a chung chi tur ber chu an ma bak to tlangwal te chuan lai suwa te thil thek te chu kho chunga chuan an lo pulut suwa KAWLKUNGA po abuai berbera atangin poi ho la chuan an zui deuh chot hloma
chung poi zinga tlangwal nau pang tak mai chuan KAWLKUNGA bula chuan lalfapa engtin nge Pasaltha rum chewa chu ihriata a han ti sa a a thil zo chu a thian ten an hriat le hriat lo a hoi deuh hrek boka KAWLKUNGA chuan chu poi tlangwal chu anin thui tak soi tura om ti chau chuan a lo changa chu poi tlangwal chuan Pasaltha rum chewa nu pui kha kanu nen una wan nia kan lalte pa fa in anu pui fanau ten tha saklai khan naupang te kalania Pasaltha rum chewa kha chu engtin tin emaw atlan chuak thei hlawa chu bak chu kan hmu to ngai lo kum tam takaliam to a alo kir le hi kan lo ring thina ma se voin thlengin alo kir thei ta si lova phubai ti khan ani chu aboral to ti isoina emni a han ti deka KAWLKUNGA chuan chu tlangwal dara chuan vuanin ani chu thito e chu a phubala tur chuan in khua po kalo la kal nge yang a hna khan ka in tiam tlat to a han ti chara chu tlangwal chuan zanlama engkim ka hril don chenia i hriat du chuan ti pain KAWLKUNGA chu chiang zet hian a han ena KAWLKUNGA po lo bu ngavin an thil ti lai chu ngoi reng chuan an chhun zom vele ta a tlai lamani meu chuan in chung po somthum vel lai chi zo to in thil thek le lai suwa an la khom chuan dai to tura nga in atuk lama zo atan an khek ta hloma KAWLKUNGA chuan poi tlangwal chu kovin zanlama lal ina local mai tura a han hril hnu chuan an in thendar ta nga la KAWLKUNGA erawh chuan valu pa te le Pasaltha thawnthu na te chu thil om zia hrilin zanlama lal in lama lo tel ve tur chuan a han cha an ni po chuan thil om zia hriat chak tak chuan an lo budun ngata ti chuan KAWLKUNGA chuan a thian te pahnih chu hril le in zanri ei tur chuan a ho san ta nga la zanri ei kham lama chuan valu pa te le Pasaltha thawnthu na te ho chu an lo lang tat traka lalpa rang vela chuan thathiam lo taksi zot dot si lo chuan alo en he ho hloma valu pa ngai zuala chuan an kal chan le engkim chu hrilin khon bol upa ho po chuan e khai thil chin chang po hriat chiana chak omalom le an lo ti ve sapa karlova po itlangwal po chu an thian pakhat nen lo thlengin thil thlen dan le a hriat angzong zong chu han soi dapin chu zong chu ka hriat ani e lalfapa ti pa chuan KAWLKUNGA chu han ena KAWLKUNGA chuan engpo ni se alom om khom mai i thil hriat ang temin hrila wangin ati mek lai chuan chu tlangwal chuan lalfapa engpo ni sela i thil ti tuma chuan tangkaina kanei phot chuan englai point pui che hi ka in huam rengania kanun na in tuar don ma sela he phuba hilak ani theidon phot chuan engpo tok donila poiti na kanei mi alovania a han ti ve chara lalpa sang vela chuan ani chuan in thian ta hian lo hreta se engril ru nge an putang ti pa chuan chu tlangwal chu an endeu kala chu poi tlangwal chuan lalpa ka thian teril ru tur chu ka soi thei hau lova ama erawh chu Pasaltha rum chewa thina chungchanga hian soi sepatam ema wangin lalfa palama hian anril ru chu a om deuh vek karing Pasaltha rum chewa chunga thleng hi kan vaya chunga thleng thei vek ani awang hian atu ate po hian he phubalaka hi chuan ngai dan tok an nei vek karing a chan chu nu le pa mai baka tu na thang thar te hian anu pui fanau te thilai kha kan mu ve vek lomani chu wang chuan thudik puan thei ni lo ma se Pasaltha rum chewa kha tu te po in kan ngai na in kan ngai hlu ema sa le ral ma kan nu le pa te khan an muan puin dik na du mi ani wanga achunga thil thalo po hi thleng nia kan ngai deuh vekani kan lalpa hi kan hlauhlom ema wangin tu main thudik tak hriat chu kan tum lo ani ber mai a han ti zom le a Pasaltha thawnthu na chu lo in rolin tlangwal hei in mi puidu na po kan zo chu ani tamaya in ruale ro chuan kan kal thei kher lo po niang
ama erawh chu min pui idu tak tak ani chuan in khua kan lo kal huna kan la ron zong chuak ang che chu wang chuan I hming te min han hril la kan lama mo viau mai thei che nia a han ti char chara chu poi tlangwal chuan pasaltha ka hming chu ngun khara kania min mamoa tangkai na kanei phot chuan englai pon kain huamania kanu phei chuan in thil tum hi hria se alom ngotang a u nau nu te chung thina chungchanga hian voin thleng hian aril ru adam theilo vasin a soi zong chuan a mit tui chu a khap per sak saka chung poi tlangwal te hon hnu chuan lalpa sang vela chuan KAWLKUNGA chu anin lampuk in hon lama khan pui kha ron ma tel nge ang cheu kan chunga chian na du tu telaka hian chhachhuak reng hian omzia a omlem lo ti pa chuan Pasaltha Thawnthu na le valupa ngai zuala chu an enton chen boka valupa chuan lalpa isoi chu di khop mai I thu mu a hma la tur kan ni boka kutpo atim lutuk tolem lovang chu ative char chara ti chuan thil dang dang soi ka in KAWLKUNGA te ho po chu zol buk lampan chuan an in zui chuak ta nga la poi khual ho po an hon hun alo thleng ve tareng mai lalpa sang velan alo tiam to angin silai pakhat le an chem pui theu pe in lungdo thleng thlain an vailiam tadam dama poi ho la chuan chu sir te khua chu nuam an ti in nuna zalen an ti baka an lal le khon bol tengil nei na le rorel thiam na te chu an soi cham chi in zalen le nun in po taka khosak ho nom zia le hlut zia an chhar chua pha hialani poi ho an hon tu ka chuan KAWLKUNGA te ho po chu Pasaltha Thawnthu na le valupa ngai zuala te nen chuan an poi khual te hnunga chuan muang changin lampu khopan chuan an kalve ta zela konglaka te chuan a theile remdan danin nunchan an zirpa zel boka valupa ngai zuala le Pasaltha Thawnthu na chuan an nau te khosa zia chu mu nom ti tak mai hian an thlir dau zela an bula om a hadam thlak zia te chu an soidun sepin KAWLKUNGA chuan ran zia mol chu ani an mit ti tlai tu ber chu ni kara zan li lai mai an rian hnu in lampu khoram chin po an thleng tareng mai engtiam ma han lak tur nge an tha thiam mai lo an han soi khom naka ato pa chuan aru ka khua alua poi tlangwal ngun khara kha zon chua phot chu an ril ruk ta a man mo khuruai an nilo boka ria mun rem te zongin an han hoi kual thuaka KAWLKUNGA chuan ori hrechi asilo ma se ama betu o chuan in thlang loka khuan puk pakhat aom chuta chuan kalro fia taxi hian aron tia KAWLKUNGA chuan makti tak mai chuan a thian te chu han ti ding te in valupa chuan ngai that lo hmel zat chuan kunga thil fel lo a omem ni a han ti ha a KAWLKUNGA erawh chuan nilove kan thlang loka khuan puk pakhat riana tur om chulam chu kan pan mai donem ni a han ti ringota Pasaltha Thawnthu na chuan makti hmel zat chuan engtin ngai hriat ikal to em ni alo ti vata ma se valupa ngai zuala erawh chuan KAWLKUNGA alo hriat chian to wang chuan ma hruai zui ngal zatin thui po an kal ma chuan puk rem chang le thazet mai chu an mu ngal mai renga abul loka chuan lui tui hi aluang her boka chu puk chu a fai viau na in an lut chua khat hle ani te ro hriat thei rang tak chuan an han thian fai zunga puk bullok tui choina ani awang chuan rempo an ti in buk sak chop ngai lo ani boka an ha dam deuh hnu chuan chawhme zongin an chuak ta ngal veka mun hnia in thenin valupa ngai zuala le KAWLKUNGA an kala Pasaltha Thawnthu na hovin sang berale aizama an kal boka KAWLKUNGA te kalna lama chuan sahnu awang ang mai an han va kual ngial po in sahnu thar deuh chu akhat phar mai
an beidong hon lama chuan valupa ngai zuala chuan kunga beidon aya reng reng chak ai kan han dap chin don emni nuivur vur chung chuan a han tia KAWLKUNGA po chuan ole hruizik tak ngial po awang em mai ti chuan luilam chu apan thlata naka KAWLKUNGA chuan asilai ken lai chu valupa ngai zuala chu pe in lunglian ang reng tak tak chu a han phok zunga rinain chak ai po alo lian hloma karlova me khop chu an man ngal der mai valupa ngai zuala chuan thian telaka po kan mai azum lutuk big don love a han ti chuan KAWLKUNGA nui za chu anui teta valupa la chu ti tho atopa in enin an nui dun takia kia Pasaltha Thawnthu na te ho po mual ni lai an kalto an thlan te chuan abual hu zui to a sang bera pek chuan poi mong bal ho chuan an vahan suat nem om reng vemole sanu thar tak ngial po om lo ania a han ti bala chutia aphun deuh bal nu chuan ruam rai thatak mai hi an chuang chuak ta hlol mai tleman han kal le deuh nu chuan Pasaltha Thawnthu na chuan silian vak lo hi amu fu ta hlau maya an han en sian deuh chuan sanu po lo chir ve nakin abulvel chan khan rem tur chu an han mel vata thang te pani lai siamin khuat lai tak ma chuan an thang te siama chuan an thu kai fel der to Pasaltha Thawnthu na chu ama in athua aiza male sang bera an thu dun boka rengial an nga nu po chuan engsa thom ma an thelem lo beidong lo chuan an ngak tlok maya ni po kola a herliam don ruai to ti chuan ngal rual sum li vel tur hi an ron ripei de buana an hoi sheka lo oma nai lem lova an rian nu chuan si tui chulung muang ang reng tak chuan an han do ta khola sang bera chuan ka maya han tuma Pasaltha Thawnthu na chuan zaizir chuan laka pri lo tur chuan a han tia an han ngak le te a reipo nga ngai lovin an pia chu aron ripei ta sot mai ngal rual ho chu an tre deuh haka apikhoi lian thazet mai hi alo chuak ta zan mai le afim khur ang reng phian le ngala chu si tui chu dot mai lo chuan a hnar le mit chu a han len kual te a chuta zoi muang chuan si tui chu a han dot ta chu vele Pasaltha Thawnthu na chuan anaw te pani chu zaizir chuan kap tur chuan a han hril ta sang bera chuan aiza ma bula chuan ka fulo palpo thil om thei ania arualin kapang o keina bengkom chil chiat khuan katumanga nangina zak do tak ilo tum don nia a han ti chuan aiza ma po lo bu zevin silai chuan an han tin wanga si tui adot zo lo hoi chuak chia chu silai chu apuak rual ngal thota chu sangal po chu adin na hmuna chuan alet ngal top mai ngen mu pani lai main asa huat a khoi miaw awang chuan han din puile na chi nimol heklo le an silai mu te so vatin thang te atang chuan an chuk soka Pasaltha Thawnthu na po alo chuk fel ve chi boka an sangal ka thluk bul an thlen phei chuan aiza ma pek chuan han kuile thokin sangber hey athisen lumlai hian nang han bungal te ti pa chuan sangbera chu an nor thuta sangbera la lo in ring heklo ngal pui bo chuan atlu phei thor maya rang taka tho vatin ehehe nang mani it wanga khatia min han mathe chule ti pa chuan an in kual ta zor mai Pasaltha Thawnthu na la sang bera ngal pui bo vel chu alo noi pui vur mai boka ato pa chuan Thawnthu na chuan naw teu du tok teu hei khuwa tlai riau to mai rin ai takin alien reva azon na kha han siam ula ikal thuai te angu ati ta ka chuan sang bera chu phun nangin ila chak lo ve viawang ti pa chuan aiza ma chu amel rama aiza male Thawnthu na la chu an lanui vur mai nen ato pa chuan ama po chu anui chuak ta nge a
chun zom zel tur